chung ko chatak le in enkol na fel takachanga lo se lian kani a kan chung kwa hi pathian tho oi le pathian he na tong chai chin kan ni lerol te chau la ni maila kanu le pa te min enkol na wangin pathian he na tong chai that zia ka sia a ni tin voi thum tel tong chai lo chuan kom ngai lo voi khat chu babulon hovin kan ram an ron run thut maya min sui sana sel le maya kan rama thil lu tam tak an la a an rama an hon da ya tin mi tam tak chu min mana babulon sala kan tang ta a sal ni maila kan ta namuna mi te chuan min lo enkol chale thunga zalen takin min om tir thin zuda te ngai dan chuan pathian chu Jerusalem temple a chau omin kan ring thin ma se temple pathian kan biak phak to lo awangin kan sal ta namuna po pathian he na tung chai ka bang chuang lova Jerusalem lam hoin ka pindan tuk ver chu ka honga ni tin pathian he na voi thum ka tung chai zia thin voi khat chu lal Nebuchadnezzar chuan ho tua arwat te zinga mi aspe na zan he na zuda saltang te zinga changin zudalal tha le mi za omfa tleiro mel cha le fing thil zir thei tur le mi shisel lal ina chetla thiam zong chuak la kumthum chungin fin na sang sang anziranga anzir chung zongin lal e chin chacha le zucha an ein an inbok turani chumi nuwa chuan kan he na in ran shwai turani ang ati a chung an mi thlan chwa zinga chuan kan thian za ho hananya te misael te azaria te nen kan tel ve a an nam chungin ming min phwa sak cheu boka ke chu kaminga belti sajarati in min vo a kan thian za ho chuan chung lal cha tui mel tak tak te chu eya in kan tum me lova min enkol tura arwa hne na chuan ei ve lo kan dil ngala ma se ani chuan midang te aya kan mel apora kan cherbik a hlau tlat maya ma se ni som chung min fiala chuta kan taksa chhejok ani hlau chuan ei tura anti ang apyang chu kan ei mayang kan ti a ni som nuwa chuan min han fia ta nge ya midang ai ma chuan kan chakin kan hrisela kan mel po alo moi jok dai maya chumini atang chuan kan dilangin thlai le tuisik chau min peta a pathian chuan min ompuya kan taksa le rilru te ati chakin kan thil zira po kan thiam thei hle loma ke phei chu pathianin mumang shil fia theina min petel nge nge a kumthum nuwa lal hena kan va in lan chuan lal chuan min lo bia a thufing sang sang le thil dang min zo zong zong chu alal ram pum puya ami fing ti ai ma chuan kan she zoka chum khat chu lal Nebuchadnezzar chuan mumang aneya aril ru abwai zawa amu hil thei ta reng reng lo maya amu mangla chu a hre chuak zo bok si lo lal chuan amu mang chu shil turin doi vai thiam te ai san thiam te doi thiam te le kaldai mi te chu a ko khoma tu ma inan shil thei lova lal chu a thin rimin a boy zol tul tul mai bok sia amiron te po an mangang hle maya lal chuan amu mang an shil thei lo awang le a shil fi an po an sha tir thei lo awang chuan ti hlum vek turin thu a peta hiala chu thu kan sha chuan ka chan te nen kan tong chai ngal thuaya pathianin lal mu mang le a shil fi an chu men sha tir ta a ti chuan lal chu ka shil ta veka lal chu alom hle maya ka chan te pathum chu babulon ram bel pum puya ro rel tur le babulon mi fing ho zong zong chunga om turin na da a keipo lal ro rel na sang bera tel turin min da ta hial maya hun nakal zela nakina chuan lal Nebuchadnezzar chuan dura phai zola milim lian pui mai hi asiama aram chunga lal fa te ram op tu le ro rel tu te zong zong chu a ko khom veka rimoi alori khuna he ka milim din hi chibai in buk vek turani chibai buk lawa piang chu ro tuina mei puya pai tur in ni ang ti in thupe ka chwa ngala rimoi an han tum chuan milim ma a chuan an kun saw sawa kan chan te pathum ero chu an kun velo lal hne na chuan olal ber heng zuda tlangwal pathum
Sajakate mesakate le abet nego te hian imilim siam chu chibai an buk ve du lovani ti in an heka chu thulalin alo sha chuan a thinrim em maya phuar chunga ro tuina mei puya pai turin thu a penghala a thinrim em awangin ro tuina mei pui satak mai po chu a le saria ti saturin thu a pe a ti chuan an phuar hloma mei puya chuan an pai lut ta a zudat langwal pathum mei puya pai lut tu te chu mei sa chuan em hlum ngal to pa mei pui sadeu mai chunga chuan mi pali an phuar phela mei pui chunga ve an mutatlat maya apali na phei chu vantir ko mel ang pu hi ani nge a lal chu mei pui kong kalama chuan akala chung mi pathum te chu mei atang chuan a ko chuak le ta a sajakate mesakate le abet nego ti pathian chaulo chu pathian tak reng anom lo ti in apwang ta hala lal ne buka ne zaran huwa chuan bel se zara lal le a tlai khat chu amilian te roi ro pui abwa se isaka Jerusalem an run chuma biak ina changa an lak rang ka chak no te chu zuin na nan manga lal le amilian ho zong le an na pui te nen milim pathian chu an fakta chia maya chu ti lai chuan khonwar da na eblama chuan mishing kutbor chau hi alo lang thuta thu aron ziak ta zut maya lal chuan chu kutumbung banga thil ron ziak amu chuan hlau hle maya a khur zoi zoya adang sop ayan thiamte kaldai mi thiamte ar si chui mi te han ko wat te u ti in aw ta chul maya chung ho hne na chuan tu po he thu ziak hi chiara om zia she the piang chu lalpuan ang puan sen duk sin tir ani anga rangka chak chi or tir ani bokang ati a ma se lal mi fing te chuan tu ma in an shil fia thei si lova chutia lal le amilian te mang ang aw thom om ta mai chu lal nu chuan alo sha a lal ber chu dam reng ro se ipa dam lai kha ni pa in mumang sha chwa zo lo aneya babulon mi fing tu ma in an shil thei lova ma se mi pakhat pathian thu oi tak mai oma ama a chuan pathian thiang lim tharau om tlat awangin thil sha theina aneya chu kola ani chuan a shilfia mayang che a ming chu belte sajara Daniela ani atia lal tu pek ang chuan min ron shwai fata lal chuan heng hi chiara a shilfia thei chuan thil thatak tak ka pe ang che a heram chunga hian lal ber pathumna ka sia mangche atia Daniela chuan lo manata na itiam zong chu nang ma in nei jok la ani lo po in midang pe ang che hei hi thu jak chu ani e mene tekel ti le ufar sin ti ani a om zia chu bukin ni oma itling zo ta lo pathian in iram chungchang chu angai to a zo ta thenin na oma media le persia ne na pe ka ni to ti na ani ati a lal tu pek ang chuan pon sen duk min sin tira rang ka chak chi min or tir boka aram chunga thu nei tu pathum na a min puang ta ngala chumi zan la chuan media hovin an ron bei thuta an hne ta ngala lal bel sizara chu media mi daria chuan a thlak ta a lal daria chuan aram pum pui chu munza le somhnia a thendara chung en kol tur chuan keile midang panhi min ruata chuta chuan pathianin finna le remsha na min pe ka wangin fel takin thil kan ti thina lal du sak po ka hlo hle a chu wangin midang panhi te chuan min thi ka kati swal an chang ran maya kong shanga ka fel lo na le ti dig lo reng an mu thei si lova pathian ka biak chungchanga chau lo chuan min sei sel na tur an sha lo awangin ti dan dang an ngai tua ta a lal hne na chuan o lal ber nang lal pa hian ni som thum chung chu nang ma hne na chau lo chuan tu ma in an pathian hne na emo midang hne na emo tu hne na ma engma dil lo turin thu pe khau tak siam ro khai an tia ti chuan lal chuan thu pe ka siama a ming a zia nan ta ngala chu thu chu ka shiat vele ina ka ho a Jerusalem lam hoi tuk ver chu ka honga ka ti thin danin pathian hne na ka chong chai le ngala min ti cha du tu te chuan min lo en thareng hi alo ni a ka chong chai ti an shiat vele lal hne na olal ber ni som thum chung chu in he na chau lo chuan tu he na ma thil dil lo tur ti a da ni siam chu
Daniela na za lova apoi salavani ti in min he ka lal darian chu thu a sha chuan poye ti hle maya min chan dan tur kong sang sang angai tu a ma se an ni chuan dan nga tu pek ming jiang nan to chu ti danglam the ani lo an ti tlat sia ti chuan min mana sakei bak nei pu ka min thlak ta a lal chuan she om ti tak chung hian i pathian arong i bol thin chuan chan him che ro se min ti zui lom loma pathian chuan sakei bak nei ten min se theilo nan an ka chu alo ti chip sak veka puk chunga changa ka tlan chwa theilo na turin puk kong ka chu lunglian takin an chin tlet boka lal chu a in lama a ho a engma a ei lova zana po amu hil the heklo ke ero chu munna sin tur po engma ka nei lo awangin sakei bak nei ka ra chuan tui takin kamu hil bor bor maya khawor she om reng reng ka shelova lal daria chu jing khowar vele sakei bak nei puk lama chuan ron tlan wata puk kongka atang chuan hlau thong tak le cha o cheu chung hian Daniel pathian arong i bol thin chuan a chan chuak che em aron tia lal o ka sha chuan o lal ber min tin lo turin pathianin sakei bak nei ka te chu ati chi pa engtin ma min tin lo ve ti in kalo changa lal chu alom ma man mo takin Daniela hi pu ka changin khai chuak thuai ro ati a pu ka chang chuan min da chuak ta thuaya pathian ka rin tlat awangin engma hliam le pem reng reng ka nei lo lal chuan min hek tu zong zong chu an pui le an fa te zong zong nen sakei bak nei pu ka chuan a pailu tir vele thunga puk mong an thlen ma in sakei bak nei te chuan an lo se a an lo pot dar veka an ru zong zong an se tliak veka lal chuan khovela nam tin le chitin reng tin he na le kha thon dara a le kha a chuan hetiang hian a siaka remna in he na ti punin amro se thu ka pe e karam chhung mi zong zong in Daniela pathian hi an chi in an za tur ani pathian nung ani a chatuanin ro a relang aram chu a chengai lovanga alal na chu a top ngai lovang a chandama a chan chuak ta leya lewana chin chha na te thilmak tak tak te ati a sakei bak nei laka Daniela po a chan chuak ani ti in pathian karin tlat awang le ka pathian chu arin om em awangin lal daria lal lai persia lal kura hun chung chuan kong engkima du sakna kadung ta a